Hun serh te kan hmang lo deuh bawk a, kan sawi zo chiah a. Hei zaninah Sawmtea ka ti mai a, thianpa a ni a, hei a Sawmliana tlangval Arnold Sawmliana hun hnuhnung ber mai mai zanah chuan a lo thleng ve leh ta reng mai a. Zaninah hianin amah thlahna a sunna hun te kan nei dawn a ni a, kan hun hman dan tur hi khan puang hmasa anga ih hun serh hi rawngbawltu a Lalhmangaih a Lungawn East in a nei anga chuan sunna hun kan nei leh anga chuan ralna thil pek tlantu atan nula Larin Hmar kan Branch Executive Committee member in a tlan ang a, chuan kan zai hruaitute hi Pu Ada Rinsuala, Khuang Pu a ni a, Keyboardist Pu Lalremsiama Sailo, Branch Executive Committee member leh drummer Pu Joshua Lalrinthanga leh guitar tlangval Bimal Sawmdawngliana te nia hla hriltu hi nula Keila Nunziri, Branch Executive Committee member te an ni a. Ralzan tih hian a hran pah taka program han duan em em kha a awm thei chuang lo a, a tawp zanah khanin kan inral a, tiin ralna sum kan inpe a ni deuh mai a, Uime zan dah a dang len khan a danglam em em chuang lo ni tih kha khan sawi hmasa a ni. Awle tunah chuan hun serh hmang turin rawngbawltu RL Hmangaiha lo sawm ang u. Awle hei zaninah helai hmunah thalaite an lo kal khawm a, inserh kan hman hmain lawmthu sawina tawi te nih ka duh a, enge nang i lo din an ti in lo ti mai thei a, Sawma hi ka patea fapa a ni a, tin hei lawmthu han sawi a, han ding chi an ni lo a David-a te pawh chuvangin Chhungkaw aiawh deuh reuhin lawmthu kan sawi tho ang a, hei Sawma hi a awm dan te kan hria a, mi nun zawi tak mai a ni a, amaherawh chu mi nun zawi tak a nih rual hian famkim lohna tam tak a nei a ni, khawtlangin kan hria a, sawi vek a ngai lo a, hengah te pawh inpawi a lo sawi thei. Khang lakah te pawh khan in ngaihdamna kan rawn dil a, tin YMA hi kan chungah hian an tha a, mahni deuhah changkhan chhiat hi kan han tawk deuh a, malh malh a, hei Mapuia a ni a, chumi hnuah ka ni a ni a, chuan hei zan ila kan lo kalkhawmna chhan sawma hi a ni leh a, heng angah hian UMA chungah lawmthu kan sawi a, ka ni chungchangah phei kha chuan harsatna tam tak kha a awm a, Salem-ah a awm a, Lunglawn a inphum a duh a, Lunglawn, BCM Lunglawnah a lawi bawk a, khatiang ang khan helaiah thlanah pawh a duhna hmun te ah te min han ngaihsak a, khang zawng zawngah khan uaime chungah lawmthu kan sawi a, an mi buaipuina zawng zawngah hei Mapuia leh Sawma pawh khawtlangah mi thahnem lo tak an ni a, chungte pawh chu theihnghilh sak a, an mualpho hlau a, min dawmkangtute chu uaime an ni a. Chuvangin YMA chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a, zaninah te pawh heti zat hi kan lo kal khawm leh a ni a, zanina rawn kal te pawh hian Pathian faka hlim taka zai turin ka sawm bawk cheu a, tin in tawngtaina te pawh in hriat chhunzawm zel kan duh a, hei Nubawi Salem lamah te a awm a, David a lah Aizawl lamah te. A awm daih si a, chuvangin ih heng David-a te pawh khawtlang tana a theih ang tawkah te chuan ih a tih theih ang tawkah te chuan ih YMA te pawhin a in rawn a ngaihna ah te pawh a tlanchhiat ka ring lo va, chuvangin ani pawh YMA ang pawn mimal ang pawn in rawn zel te pawh. an duh a, tin amah hi pa tawng tam lo a ni a, mite pawh a hre lo vang, nangmahni zawkin in hria anga in hmuhna te pawh in biak a, khatiang anga in tih zawk kha a ngai dawn a ni, amah hi chuanin a hre vek lo vang chunga in biak. Dan vak chu pawh a hre lo vang chuvangin nangmahni zawkin a kawng in kawh hmuh a in rawn kha a pawimawh dawn a ni. Aw ka ti zawng kha lo thusawi na chu ni se engmaw chu lo pakhatah hemi lunglawn uaime mai ni lovin helai khawtlang nu leh pa te leh Salem leh veng danga tanga he chhiat tawh min tuarpuitute zawng zawng chungah hian Kan chhungkua in lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni e. Deuteronomy phung 30 chang 19 ah chuan in hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah tih tunah hian In chungchang thu a hretu atan lei leh van ka ko a ni. Chutichuan nunna chu thlang rawh u, in nun theih nan nangni leh in thlah te nen tih kan hmu a. Tin, Hebrai bungkua chang 27 ah khan Kan chhiar leh ang a. Tin, mihring tan vawi khat thih ruat a ni. Chumi hnuah chuan rorelna a awm ang tih a ni a. Mihring tan vawi khat thih ruat a ni tih hi tute pawh hi thi tur kan ni a. Chu kan thih hunah chuan thi tur kan nihna ah hi chuanin mi Pathian rilruat a ni a, amaherawh chu a sawi zawm takah khan chumi hnuah rorelna a awm ang a ti ta a, kha kha rorelna kan hmanchhawn dan tur kha a pawimawh ta em em a ni. Chuvangin a turte pawh thi tur kan ni a, kan thih hnuah khan rorelna kan hmachhawn dawn a ni tih lai tak kha kan ngaihtuah uluk kha a pawimawh a. Chumi tur chuan inhmaah nunna leh thihna, malsawmna leh angchhia ka dah a, nunna chu thlang lo in nun theih nan a ti ta a ni. Chuvangin kan hmaah Nunna leh thihna, Nunna chu vanram kalna a ni a, thihna chu hremhmun kalna a ni. Chuvangin, nakina rorel hunah khan nunna a kan luh theihna turin tuna rawn kal khawm zawng zawng te pawh hi tun kan dam lai huna kan hun hman hi a pawimawh em em a. Chuvangin Pathian ang chhunga Pathian Hriat nia Pathian hnena kan chen theihna turin nunna kan thlan kha a pawimawh em em a, chumi ni thei tur chuan kan inbuatsaih ang a, Pathian tana kan nun kan hman tluka hlu hi he khawvelah hian a awm lo a ni tih kha kan hre theuh dawn tia kan thusawi te kan za tan Lalpan man min sawmsak rawh se. Ka tawngtai ang. Aw Lalpa, Pathian duh tak min hmangaih tur, helai hmunah nangin min hruai khawm a, thalaite nangmah fak turin he inthianghlimah hian kan lo kal khawm a ni. Lalpa, nangmah hruaina leh awmpuina changa nangmah chu tih tak zeta faka khawhar chhungte hnem thei tur khawpa Lalpa kan aw leh ka te kan hman theihna turin rawn kal khawm te thinlungah nangin a thu i sawi a. Kan aw te hi Lalpa nangmah fak nan hmang tur kan nih zia te a thar a, nangin min hriat nawm tir te pawh kan duh a. Helai hmuna kan awm chhunga min tibuai thei zawng zawng te min lak hian sak a, nang lal ber lo ni a, nangmah duh zawnga hun kan hman theihna turin i kutah kan rawn inkawl tir a, tin he thihna ina a fan zawng zawng te pawh Lalpa nangmah hmaa kan kal huna eng angin nge rorelna kan hmachhawn dawn tih tuna ngaihtuah chunga Nakina rorelna kan hmachhawn hunah nangmah hnena kan chet ngei a, i duh zawnga Nangmah hruaina leh awmpuina a hun kan hman theihna turin kan hun zawng zawng leh keimahni kan Lalpa Isua Krista hmingin i hnenah kan rawn inkawltir e. Amen. Tunah chuan kan member boral ta tlangval RL Sawmliana sunna hun an hmang ang a, ngawi rengin minute khat kan ti ang maw? Tunah chuan ralna thil pek kan programme leh ang kan han ti ve phawt ang a, ralna thil pek lo hnai hmang a, Grand Saio-a kan member boral min hmasak turin helai Lalrinkimi Hrangchal Hmar aw. Ani kha lo chhuak sela helai chhungkaw lampang aiawh atanga lo dawng tur tur kha ram bawk sela tha ni. Kan member te kha RL Sawmliana hei ni hi Pathian liam ta a chatuan ram in chuan Lalpa hi pawi kan tiin kan ui em em a, kan ui zia lantir nan he ralna thil pek hi YMA lung rawn ban hi ka hlan a che. Khan hmun thaw tak ten kan hmang ang a, Nakinah hian Dari te chanve kha kan inkaihhruaina ina ban huna kan han ruahman deuh chin kha a ni a, pelh hlek te ang kha chu thei tho a, amah chu pelh lutuk kha mawi lem lo tur a ngai ila thian. Thiante ni vanga inpelh ngawt thei ni lo a, chhungte ni vang ten inkaihhruaina mumal tak ka kan neih ve avangin vang chuan khawlai khan kan inhrethiam tur a ngai a, Dari a chan ve chuanin van kan tum dawn nia. Awle kan zai hmain hei a hminga helaia han ti takah chuan lo inkawm ve thin te kan nih na angin helaia thiante pawn a nang hun hmang ta che min ti a. Zanah hian ka han ding ve a nia, sawi tur tam tak chu ka hre reng lo nain aw a hmasa in nge veng pawn atanga lo kal te pawh kan awm thei a, ka hming chu Sila Chhanhima a ni a, a hmingin Branch Ui President ka ni. Umm Sawmtea an ti mai a, kan inkawm dan chanchin te hi han sawi hmasa in lai thain ka hria a, a uiawm hlein ka hria a, umm kan Thian hi ka ngah vak lo a, thian han kawm tak tak hi tunah phei chuan tumah hi leng chhuakin thian hi ka kawm ngai tawh lo re re a, kum sawm hnih dawn hi chu thian hi a hran pahin ka kawm ngai lo. Inah hian ka tlei em em ringawt mai ni, ih ka chhuak ngai lo re re a, hriat a than pah tak hian inah hian ka awm tawp mai a, amah chu han tlangval chhuah hlim ve lai khan thian ngainat deuh mai han kawm ve thin hi ka nei thin a ni. Chumi zingah chuan Sawmte hi ka thian ngainat tak mai zing ami a ni ve a, khuhkhulai ah khuan kan awm thin a, tangkai vengah hian hmun hnih ah kan awm a, khi khuta kan awm hnuah khi lamah kan chho leh a, chuan Sawmte te pawh hi an lo awm helai hmunah hian nupui kha ka zawt a engtik kum nge nawm kha sawm riat tawh riat nga keini kha sarih nga ah Khulaiah khawn kan awm a, kan chhuk ta a, Hmunhlui tangin. Hmunhlui tang pawh khan kan inkawm tawh tho ni. Ih, a hma, a hma daihin Sawmte te nen chuan, chuan Pangkai vengah kan chhuk thla ve ve leh a, kan inkawm a. Ih, chulaiah chuanin nia, tlangval chhuak ve phet phawt kha kan nia, mihring chu kan han tlangval chhuah hi chuan eng eng emaw thazat ve te pawh hi lo awm a ni. Hnaklai te pawh khan ih, Kan inkawm a, kan leng nasa a, bazar lamah leh eng emaw chi hrang hrangah kan inzui kawi nasa ve em em a ni. Nitin hi kan inzui mak lutuk khawp lai khan kei leh Sawma leh a bik takin Kula helai mi nghaka te u Kula hi kan pathum hi kan inzui tam lutuk a. Keini thian pathum kha zan khat phei chu an choka ah hian kan lu kan pathum hian kan insi a, eng nge ni kha kan nui kan nui kan insi kha sikri hi kan ai a kan nui char char kha tih kha ih sawi tur hi ka ngah lutuk a, amah chu sawi vek a tul lem lo tih te pawh ka bei tho a, kawmthlangah khuanin punching bag hi khaia sawmte hian zingah kan va tar a, thi leh thleng vel te kan va tar a. Nizanah pawh Nidhi te khan a sawi a, kan hawnah hian kan ching ve khi khan an hnek hle ti khan engtin emaw kungfu thiam deuhah te khan kan inngai emaw ni khang lai khan tih ang tur khan kan tha kha sa ve riau tlat mai a, ih chi hrang hrang hian kan inkawm a chuan pangkaiah khuan kan inbual deuh reng bawk a, kan chhuk thla ti hian kan inzui reng a, ih chi hrang hrang ah eng emaw lampah lo ngai lo ula Nubawipa chuti hawiin defence Um nalh tawk neih a lo hawn a lai chuan tla rat an duh hi kan khai chhuak ve ringawt zel nghak lai te kha ih pa khan engtin mah min ti ngei ngei lo a ih khang te pawh kha ih a ngaihawm ta viau mai a a pa khanin tah hian a thu run a kawt hi ti fai em em a pa kha sipai tih sibudar tih takah Keini meizial kan zir nawlh la hman lai kha nia kan lo paih palh deuh hi e kha hi lo ti kha kawt hrim hrim a hi a fai em em a compound lunglawnah khan residence ah khan fai ber lo man pawhin lai ka hria hial a na ih dawhkan nawh fai dan ka pa in min zirtir dan chuti kha ti a bial a nawh pup pup loh tur hetiah A laina tia nawh tur tih thleng ni an sawm hian in min hrilh ve a ni maw a pa nena chungchangah pawh hian chuti khawp chuanin ih kan in hnuk nasa ve a ni. Ih zan khat chu nuihzat thlak reuh mai chu Sethlunah sawn nula kan rim a, a hming chu ka sawi lo ang. Sawma hian kan thiannu i rim a hmuh tir. An thiannu khan sawma kha lo hre chiang miah lo kha lo ni kan va thu ve a, kan ngawi reng a, introduction te kha pek chawp a ngai a, ka zak lo a, kan thianpa pakhat khan chapal in khing lo hi la bun zui leh kha aw hnuah kan han nui hawng tak tak mai ka tir chi te kha theikhriat ah te tikhan ih ka tir vel kha kan inzui tam lutuk a ni ih. Sawma mi zia a ngaihsanawm tih deuh deuh ka nei chu faite chungchangah khan fai hlarh, in uluk hlarh khan awm thin a, chuan kan inbual thin a ti khan a fai hlarh thin a ti khan deuh hlarh a polite em em a, amahse a sual ruk ve em em chu a nuihzat thlak zawng leh pawh ngai ta ila tha hi ka hria. Kula nen a nia kan lian daih a, a te ber a heti chen vel lek a nia, hmasa ber a kal hi chuh zel a, mi biak apiangin chuti kha ti hming kal dawn a ti, hei chhan te hi kan hruai lawk ti ziah a, a hmaah te kula lian te kan kal a, kan rawn kal ngai duh a kal duh ngai lo reh reh, a hmaah chiah hian kan hma a kal a, hei chhan te hi kan hruai lawk teh ang ti deuh ziah mai a, a fiamthu na kha ni ve a ni kha tiang te te khan ih. Infiam thu duh ve deuh kha nia ka tih ang chi te kha nia. Chuanin i tum khat chu ka la hriat reng chu Matric khi saw mai kei nge kum hnih velin a upa ve hlek a. Matric kan pass hma khan Matric kha pass a ni. A pa kha Assam Regiment a nia. Chuanin Shillong-ah khan a zu kal a ni college kha. Keini college kan la rap ve si lo. High school kan la kal. Shillong-ah chuan kan college-ah chu ti deuh sek a, Happy Valley-ah chuan ti Happy Valley pawh kan hre ve lo keini chuan helaiah lian tawn a tih vel kha kan kal la khan hi Shillong college ti deuh reng mai maw ka tir vel khan hi uan uan pawh kha uang thiam riau a tiang chi kha a nia High school la la lut te kha hei eng emaw thian te teng deuh mi nuihzat ang deuh hei fiam tuang deuh nan mi kha ting ti thin a ni chutiang ang te chuan kan in ti dawh dawh thin a ih amah chu ni khua te lo rei a ah khi lampangah te kan han awm chho a ah nuihzanna te lo in an loh a chuanin kan in zui lutuk tawh lo a amah chu khawlai te kan in hmuh chuanin ih kan in be reng a ah kan han in phur lawp lawp thin a. Tum khat pawh serh Theiriat ah khian kan accident a kan thi tep a sawmte nen hian khimi Theiriat lei tan chak ah khian bawlhhlawh peihna a awm a khuar kan vat ah khian lei atanga kan chhuk thla hi truck in min hlap a scooter kha a khalh a. Truck kha tlan chak lutuk a chirh dil kha a lo awm a, a fi tan a ni truck kha kawngah khan ka dar a pen te ka ti hman a, chuan kawngin ka tla lo che thei riat kawngin in thih loh kan ring lo ber truck kha ring bawk si an ti a, sawmte nen bawk a ni kha pawh khan chuan a lu vit zawngin ka tla a, ka lu hi lo mi maw tih kha ka tap nghal a ni a, accident chu mak lutuk kan a vek sawma kha ani pawh a lo tla ve thai a ni pawh lo. Ti deuh i a lo fim vak bik lo mai thei sawi dah khan hnu khan tiang khan kan ni kan thi tep a ni tum khat phei ka chu ka tih ang te kha kan nia chuvang chuan zan ah hian a hun tawp te ania a intawm kun reng tur kan kan ni lo lawm mawle a dam lai chanchin te pawh a sawi tur ngah ve pawl tak ka ni ve mai thei a tih te pawh ka ngaihtuah deuh a chu chu ka han sawi sawi duh a chhung lampang a chhungkaw lampang Tuna pawh khan hriat loh tur kha eng eng maw kha awm ve teuh ni tih kha kan sawi duh a, nia sawi tak ang khan eh khawvela kan awm chhungin nia bawrhsawmna chi hrang hrang ten a han tlak bawk a ti khan kan in tawngtai sak a, ah thei ang te pawn han ti mai ila na chu tiang ang tunah kan han in tam ta lutuk lo deuh a, a han natna han tawrh chungchangah te pawh hianin Hei ka khawngaih khawp mai a, hei nupui te nen te pawhin kan in close em em hlawm a, tikhian a chanchin te pawhin kan in hrilh thin a, hei tum tum a kal turah te pawh hian hma kan la a, hei chutah chuanin kan HSLC result te a chhuak a, HSSLC result te pawh a chhuak niin kan hria a, zan hian pass thar kan awm em, pass thar HSLC leh HSHLC pass kan awm em? Han ding hrim hrim teh u. Khatiang kan awm chuan khawrin a kal pha kan awm em? Han han ding eh kan la kal pha lo deuh ni maw? Kan vengah result tha tak tak kan neiin kan hria a. Ih an la nau deuh hlek a, nia a lawmawm khawp mai. Zirna hi kan uar chho te pawh i ngai a. Uaime lampang tlemin han her leh hlek ila i YMA tlur bakah hian zir zirlai kan nih chuan kan zir ve deuh tur hi ngai ni maw hei hi thiamna hi kan than ang ngai in leh lo tha kan neih a lawmawm em em chumi bakah chuan zir thiamna a Zirlai ni lo pawh a sport lampang pawh eng nge talent lampang te kan tih ang kan phak ang tawk a kan tih chhoh te pawh i ngai ni tih kha han sawi tel duh a tikhan hun kan hun kan hria a thahnem ngai takin kan zai ngai ni zanah pawh TKP inkhawm a nia zai kan tam miah loh amah chu tuarna thu te pawh khan e khatir ang reng reng a zai zai tha A nuam hle mai an ti a, chuvang chuan zanin pawh hi a tawp dan te a ni a, tha takin zai kan tum ang a, kan hun a rei lo a, hla thlang duh te kan awm chuan a thlan theng a, chu bakah chuan ih eng emaw thil kan sawi teh ang tih ang chi pawh kan awm a nih chuan kan te pawh kha a leng vek a ni tih kha kan sawi tel a ni e, khan dari leh chanve velah dan a siam kan tum leh dawn nia. Ngaiin ka rum ka ṭap chun hmingin. Muan ropui sinin an leng kan sa te. Ka tan hun awm ve chu ramah chuan. Lalsawma te naupang ber bertu kan insiam a reng phei ka ni a. Kan unau hi kan sawi ve hlek ang a tlemin a piang hi panga kan ni a, chuan hei a u chhang chiah hi kei pawn ka hre hman lo a, naupang fel deuh a niin a thi a, hmeichhia nia chuan a bak Mipa pathum leh hmeichhia pakhat aw chung ho te ti hian an dam ve a, mahse nikum March thla kha Mapuia'n min theihsan a, lunglen pawl reh hmain ka ni in min theihsan leh a, chutah hei tunah a u ni leh a, a zawm ve ang reng lutuk a nichin a, kan u u Ngawian a sawi ang khan Uaina chungah hian lawmthu sawi tur kan ngah lutuk a, kan sawi thiam lo, kan lawm lutuk tih hi kan lawmthu sawina ah min lo ngaihsak ula. Tin hei nia kha kan ni chungchang te pawh a ni tho a, a u pawh hi a mi zia hrim hrim nichin a kan President in sawi ang khan mi zawi awi leh ih mi tawng tam lem lo mahse zawi te te se fiam thu thawh peih vek mai hi ni ve tho va, thawm hi na lo em em a, zainen lo kal tam tak thenkhat phei chuan in hre chiang lo mai thei tih ang vel khawp hianin a tualim tam lo va. A tam na lai han ti mila tiang velah hi chuan a tam a ni mai thei a, khaw chhung velah te hian a tam lutuk lo a ni. Yma leh ah yma zawn ah sawi vela a tangkai tam loh zia te, khawhar in leh tih vela a tam loh zia te chu a hrechiang tu vek zawk in niang a. Mahse chuti chung pawh chuan chung zawng zawng chu in hawi der a, hei zan tum lai ngei inzai mawi si a, inzai tha si a tih. Ka lung a chhe lovang ka tih kha ka rit tui lo tla leh thin a, ih ka lung len vang a nih rualin ka lawm vang hi ni pakhat thin a, ih heng zawng zawng hi Pathian hnathawh a ni tih loh rual a ni lo a ni. Amah hrim hrim vang te, ken ken unau vang te hian rawn kal khawm dawn ula in peih lovang mahse Pathianin a rawn hruai khawm chu a ni. In zavai chungah thinlung leh tih tak zetin lawmthu kan sawi a, hei tunah chuan kan unau bikah chuan Ka nau nen chiah kan ni ta a, Nikita nen khawhar thlak ang reng ta khawp mai a, chuan hemi ina cheng takah phei chuan ti hian kan awm lo ta zo vek a, ih a lehlamah zah zah thlakna chin te pawh awm rualin zah ngawt theih pawh a ni lo va, khawhar thlak a, a lunglen thlak a, chutih rualin lawmna tur hi kan hmu hnem em em a. Ka sawi thiam vak lo va, kan lawm lutuk a ni tih hi min lo hriat sak ula, tin ka sawi ve duh mai mai pakhat chu hei thalai lo kal khawm awm em em bar in nia. Thatlaia Pathian belh hi.